Pathian thu thiang ni milongai thla ang u zohanna le khathon pakhatna bung khata tangin nunna thu atira ta omkha kan bengin kan riat kha kan mitin kan hmu kha kan enrenga kan kuta kan dap kha chumi chanchin chumi nunna chu alo langta a kan lo hmu a kan riat tir boka chu chatuan nunna pa hne na om kan hne na lo lang chu kan hril che u ani hi chumi kan hmu le kan riat chu in hne na kan hril ve che u ani hi nangni po in min pol ve theinan keini min pol na chu pa le afapa isua krista pol na ani to reng si a ti chuan kan lo ma fam kim theinan heng thu te hi kan zia ka ni hi pathian chu eng ani tin thu cha a hnen ata kan riata in hne na kan hril chhon tur che u chu hei hi ani pathian chu eng ani a ama a chuan thim reng reng a om lo thima om si in ama kapol kan ti chuan dot kan soi ani thu tak po chu kan zom lo ama ero chu ama chu enga a om angin keini po enga om kan ni chuan kanin pol tlanga tin afapa iswa thisenin kan swal zong zong min tlen fai sak thin ani swal ka nei lo kan ti chuan mani le mani kanin buma thu tak chu ke mani a om lo ani kan swal te thu pha kan choi chuan kan swal te ngai dam tur le kan fel lo na zong zong tleng fai turin ama chu arin omin a fel ani thil ka ti swal lo kan ti chuan ama chu do theya kan siama a thu po ke mani a om lo ani bung hni na krista min tran pui tu ka u nau te u thilin ti swal lo nan heng thu hi in hne na ka zia ka ni hi tin tu po in thila ti swal chuan pa hne na min soi pui tu isu krista mi fel chu kan nei e ani chu kan swal te thu pha choina ani keima ani swal chau ni lovin khovel zong zong swal thu pha choina po ani tin a thu pek te pom kan ni chuan chumi a chuan ama kan hria ti kan in hria e a thu pek te pom si lova ama ka hria ti tu chu mi to thei ani thu tak ama a om lo tu po a thu po mero chu ama a chuan pathian a hmangai na afam kim tak zet to ani ama a kan om ti hemia hian kan in hria ani ama a ka om reng ti tu chu ama om ang bok khan a om ve tur ani thu pek thar du tak te u thu pek thar zong in hne na ka han ziak lova thu pek hlui atira ta in nei kha ka ziak zo ka ni chu thu pek hlui chu in thu hriat to hnu kha ani nima sela thu pek thar ziak ka ni bokang chu ama a le nang mani a alang ani thim chu abo me ka wang le eng tak tak chu tu na alo en ta ka wang hian mani u nau hosia enga ka om ti tu chu tun thleng po in thima ala om rengani mani u nau hmangai tu chu enga chuan a om renga ama a chuan tluk na renga om lo mani u nau hotu ero chu thima a oma thima awak bokani thimin ami ta ti del to awangin akalna po a hre thin lo nau te u ama hminga wanga in sual te ngai dam ani ta ka wangin in hne na ka zia ka ni hi pa te u ama atira ta om renga chu in hria ta wangin in hne na ka zia ka ni hi rol thar te u miswal chu in ngam ta ka wangin in hne na ka zia ka ni hi nau te u pa chu in hria ta wangin in hne na ka zia ka ni kha pa te u ama atira ta om renga chu in hria ta wangin in hne na ka zia ka ni kha rol thar te u in chaka pathian thu nang ma nia a om renga miswal chu in ngam ta ka wangin in hne na ka zia ka ni kha khovel hi hmangai su ula khovela thilom te po hi hmangai hek su mi tu po in khovel hi a hmangai chuan pa a hmangai na ama a om lo khovela thil om zong zong ti sa chak na te mit chak na te dam chung ro puina lem te hi pa a chhuak ani lova khovela chhuak ani jok si a khovel hi a chak na te chopin a boral me kani pathian du zong ti tu ero chu kum khwa in a om rengang krista do dal tu nau te u hun hnung ber chu anita e krista do dal tu alo kalang ti in hria tang khan tu na po krista do dal tu tam tak an lo chhuak ta chu wang chuan hun hnung ber anita ti kan hria e anne chu kan jinga tangin an chhuaka nima sela keimani mi tak an ni love keimani mi tak ni sela kan hne na an om ve zel tur ani si a nima sela an za in keimani mi tak an ni lo vek ti alan fia theinan min chhuah san ta ani
mi thiang hlim hne na ta hriak thina in donga chu in za in hria thu tak chu in hriat lo awangin ka zia ka ni lo in hriat awang le thu taka dot engma a chuangai lo awangin ka ziak chaw ka ni Isu chu Krista ani ti oi lo tu aliama do thei tu nge om Krista do dal tu chu pa le fapa oi lo tu hi ani tu po fapa oi lo chuan pa po apum chuang lo fapa oi tu ero chuan pa po apum ani nang ni zongina tira ta in hria ta khanang ma ni a om ti reng ro u chumi a tira ta in hria ta chu nang ma ni a om reng chuan nang ni po fapa a le pa a chuan in om rengang tin hei hi ani ama nge in thil min tia makha chatua na nun na hi chung nang ma ni hruai bo tum tu te thu chu in hne na ka zia ka ni nang ni zong ama hne na ta hriak thina in hmu khanang ma ni a om renga tu ma zirtir in ngai love ama hriak thina chuan thil zong zong thu a zirtir zok cheu awang le dik takani a dot po ani lo awangin chumi chuan a zirtir cheu ang khan ama a reng ro u chuti chuan nau te u ama a reng ro u ti chuan ama chu lo in lar ma sela alo kalin ama a zaklovin huai takin kan om theyang ama chu mi felani ti in hriat chuan mi tu po felna ti chu ama hrin ani ti in hria bung thumna pathian fa te ngai te u pa in min hmangai na chu avana sa em pathian fa a te min vua tak hi chu tiang chu kan ni renge he mi awang hian khovelin min hrelo ani ama chu an hriat lo awangin du tak te u tu na hian pathian fa te kan ni a engtin nge kan la om don ti ero chu ala lang ri love ama alo in lar chuan ama angin kan om don ti zong kan hria ama chu a om pa ngai ang takin kan hmudon si a tu po ama chunga chu mi be seina chu nei piangin ama athiang hnim angin a in ti thiang hnim thin tu po thil ti suala piangin dan po abo chhin sual hi dan bo chiat na ani si a ama chu sual te la bo turin alo lang to ti in hria ama a chuan sual engma a om si lova tu po ama a om reng chuan thil ati sual lo tu po thil ti sual chuan ama chu a hmulova hriat po a hre hek lo naw te u tu ma bumin om su u felna ti tu chu a felani ama a fel ang bokin thil ti sual tu chu diabola atanga chhuak ani diabola chuan atira ta thil ati sual si a pathian fapalo lan chan ber chu diabola na tho te ati boral theinan ani tu po pathian hrin chuan pathian chi ama a om reng awangin thil ati sual thin lo pathian hrin ani awangin thil ati sual thei hek lo he mi a hian pathian fa te le diabola fa te a hriat ani tu po felna ti lo chu pathian atanga chhuak ani lo a u nau hmangai lo va po chu pathian atanga chhuak ani hek lo in hmangai ton na hei hi atira ta thu cha in hriat kha ani si a kanin hmangai ton theu tur ani ti hi kaina misual lakami mani u nau thattu angkhan omlovin engwangin nge atha tak le ama thil ti te aswala a u nau thil ti te afela wangin u nau te u khoverin an huat che u chuan makti su u nau te kan hmangaya wangin thina ata kan chhuaka nunna a kan lut to ti kan hria tu po hmangai na nei lo piang thina a ala om rengani tu po a u nau huwa chu tual thatani tual thattu tu ma chatuana nunna pai reng reng anom lo ti in hre si a he mi a hian hmangai na chu enge ani kan hria ama chuan kan tan anunna apek ta ka wangin keini po in u nau te tan kan nunna kan pe ve turani nima sela tu po in khovel sum nein a u nau ta chamin hmu sela ani chu lainat si su sela pathian hmangai na chu ama a engtin nge a omang nau te u thu chawin I hmangai su ang u khai lei chawin I hmangai hek su ang u thil ti le ti tak zetin ni zawk ro se pathian ma a huai sen na chumi a chuan thu takami kan ni ti kanin hria anga kan ril ru in thiam lo min chan tirna konga chuan ama mit mu nge ya kan ril ru kan thlem dai bokang pathian chu kan ril ru ai na ro puizoka ingkim a hre si a du tak te u kan ril ru in thiam lo min chan tir lo chuan pathian lama kan huai ani ti chuan a thu pek te kan zoma amit mu a thil lom om kan ti thina wangin kan di la piang a hne na ta kan mu zel thin ani tin a thu pek chu hei hi ani a fapa Isua Krista mingringila aman thu min pek angin in hmangai ton bokila
thu pek te zom chu ama a om renga ama po chu ama a om reng bawk ani tin hemi a hian ama chu keima ni a om reng ti kan hria tharau min peka hian bungli na pathian tharau le Krista do tu tharau du tak te u tharau na zong ring su ama ero chu tharau te chu pathian lakami an ni nge ni lo fia ro u thusil tu der tam tak khovela an lo chhuata ka wangin hemi a hian pathian tharau chu in hria ang tharau engpo Isu Krista ti sa a alo chang ti tan chu pathian lakami ani tharau engpo Isu tan lo chu pathian lakami ani love chu chu Krista do dal tu tharau local tur in hria takha ani e tuna po khovela a om to reng ani naw tu pathian ta in ni a chung chu in ngam to e nangma nia oma chu khovela oma ai chuan aro puizok awangin anni chu khovela mi anni a chu wangin khovela mi angin an tonga khovelin an thu an ngai thachin ani keini chu pathian lakami kan ni a pathian hretu chuan kan thu angai thachina pathian lakami ni lo chuan kan thu angai thachin lo chunga chuan tharau dik tak le tharau dik lo kan hria ani pathian chu hmangai na ani du tak te u I in hmangai ton thewang u hmangai na hi pathian laka chhuwa ka ni si a mitin hmangai na neya piang pathian hrin an ni to a pathian an sheboka hmangai na nei lo chuan pathian a shelo pathian chu hmangai na ani si a hemi a hian pathian hmangai na kan chunga alo lang ta ama awanga kan nun theina turin pathian ina fapa nei chun khovela aron tira hian hemi a hian hmangai na a om keima anin pathian kan hmangai ka ti ani lova ama in min hmangaya kan sualte thupa choina ni turin afapa aron tir ka ti ani zoke du tak te u pathian in chuti ka wamin hmangai chuan keini po kanin hmangai ton thau turani tu maning lai ma in pathian an hmungai lo kanin hmangai ton chuan pathian keima ni a om renganga a hmangai na po keima ni a fam kim bokang ama a kan om reng ti le ama chu keima ni a om reng ti he mi a hian kan hria a tharau min pek to awang hian tin pa in fapa chu khovel chandam tu a om turin aron tir ti kan hmu to a kan hriat tir ani tu po Isu hi pathian fapa ani ti atana piang chu ama a chuan pathian a om renga ani po chu pathian a om reng bokani pathian in keima ni a hmangai na anei chu kan hria a kan ring bokani pathian chu hmangai na ani mangai na a om reng chu pathian a om renga pathian po ama a om reng ani hemi a hian kan chunga hmangai na afam kim to rorel ni a hlau lova kan om theina a hian ama om anga khovela hian kan om awangin ama om anga khovela hian kan om awangin mangai na a chuan hlauna reng a om lo mangai na fam kimin hlauna a hnot chuak jok thin ani hlauna a chuan hrem na a om si a hlau tu chu mangai na a ala fam kim lo ani ama min hmangai hmasaka wangin kan hmangai ani mi in pathian ka hmangai e ti in a u nau hosi sela ama chu do thei ani a u nau a hmu to rengama a hmangai lo chuan pathian a hmu ngai lo wa chu engtin nge a hmangai theiang ama hne na ta hemi thupe khi kan nei tu po in pathian a hmangai chuan a u nau po a hmangai bok tur ani ti hi bunga na rin na hi khovel hne na tu po Isu Krista ani ti ring chu pathian hrin ani tu po a hring tu hmangai chuan a hrin a po a hmangai thin hemi a hian pathian fa te kan hmangai ti kan hria pathian kan hmangaya a thupek te kan zom hian pathian kan hmangai na chu hei hi ani a thupek te kan zom hi a thupek te chu a khir si lova pathian hrin to phot chuan khovel angam zel si a hei hi ani khovel hne angam na chu kan rin na hi Isu hi pathian fapa ani ti ring tu chau lo chuan tu in nge khovel ngam thin le fapa chung changa thu hre tu hemi hi ani tuile thisena lo kala chu Isu Krista hi tui chawa ni lovin tuya le thisena ani zoke hriat tir tu chu tharau hi ani tharau chu thu tak ani awangin hriat tir tu chu pathum an om tharau le tuile thisen te chu chung pathum chu anin thurwal ani mihring hriat tir nama kan pom chuan pathian hriat tir na chu aro puizok si a pathian hriat tir na chu hei hi ani ka fa pachan chin ka hriat tir to ti hi
pathian faparing tu chuan mani a hriat na anei ani pathian ring lo tu chuan ama chu do theia a in siam ani pathian in afa pachanchin a hriat tir arin lo awangin hriat tir na chu hei hi ani pathian in chatuan anun na min pe a chu minun na chu afa pa a umani fapa nei tu chuan nun na chu anei pathian fapa nei lo tu chuan nun na chu anei lo chatuan anun na nei hriat na chatuan anun na in nei ti in hriat theinan nang ni pathian fapa hming ring tu te hne na heng thu hi ka zia ka ni hei hi ama chunga kan huai na chu ani engpo adu zong anga kan dil chuan anin min ngai thlak sak thin hi ti chuan engpo kan dil piang min ngai thlak sak ti kan hriat chuan a hne na kan thil dil chu kan hmu to ti kan hria ani tu po in a u nau thi na khop ni lo swal ti in hmu sela adil sakanga ti chuan pathian in adil tu hne na chuan thi na khop ni lo swal ti tu te tan chuan nun na ape ang thi na khop swal a oma chu tiang lama chuan adil sak tur ka ti ani love fel lo na zong zong hi swal ani thi na khop ni lo swal po a om bok ani tu po pathian shin chuan thil ati swal lo ti kan hria e pathian shin a khan ama chu a hum renga mi swal chuan to po atok theilo reng ani tin pathian lakami kan ni le khovel pum hlum hi mi swal thu thu ina om ti kan hria e tin pathian fapa chu alo kala midik tak chu hre thei turin hriat theina min pe ti kan hre boka tin keini a fapa Isu Krista a kan om hian midik taka chuan kan omani ani chu pathian dik tak ani a chatuan nun na po ani naute u milem laka inthiar fi hlim ro u ti hian zohana le khathon pakhat na bung khata tanga bunga kan lo chiar zo le ta a kan thu chiar te lalpan mal min som sak theu ro se amen